Kami sut khatunge ziak to lalrem ki masai lung ole amasain mi te anga thu han thloi thlum thiam mi kani ve lova ani na angin karon soi top mai do na angai nom chi alawani poin in mi hria thiam na kangen masae tun ma chuan sumo ka khal thina Mizoram na hi chu sumo khal hian ka service school na sa ve hle thina mi ten kon pui dai sang an soite zan lon dai an soi thin te hi kalongai thlave thina ka oi lo ni hau lovin ka ton lo awangin ka ring em ngai lo ma se oi lo hul hual chu kan bik lova ma se thil ka ton ve ta ka chuan oi lo rual ani hau lo ti ka hre thiam ve ta ni champhai le aizolin kara sumo ka service lai nia champhai tangin passenger a fulin ka nei sa jing daruk vela chuan chuakin kan tlan tluang hlea heti lai hian tuna highway hi ala ve lo shima champhai le aizolin kar hi tlan tluan viau chuan dar kar sari velte kan tlan thina ni tuk thuan chu kol kula kanei thla kanei khama chuan muang chang lovin kan tlan le ta chara kalkonga zunram thiara kan ding le zau thin ti lo chu chol kan nei manglo ati theya ti chuan aizol chu dar khatvela kan lut chana ma se kan counter kan thlen meu chuan dar ni ari le to thina ni passenger thla neu ngai an lo ve bok nen thlai dar ni bor vela chuan kain ngana thin kau te in pokalut ve the shama chau chu ana ve du ngei mai intifai sokin reilote ka ching seka zanre ei tur chuan ron kai thowa zanria bar zawa chuan phone ka mang le chara aizol lama tanga ho ture ro a fulin ka muta bik lova mi panga vel chu ka hmuwa ma se konglaka phur tur anom chhoma yang tin zandar som vela chuan kamu ve ta ni darnga vela chuan thawin kain phi fai soka kain thiar le te nuwa ka motor te kain dikle thuaka counter lampan chuan katlan pheita passenger nga pain thingpui kaina anon thlenkim chuan kan chuak ta ni kan tlan tluang viau dona mo kati line selling kan thlen ma hreda chuan kan motor ke chu apuak maya van nei thak takin liam po kanom lo hlau mai ka motor ke spare pai chu phorin ka huwa noknoka ka passenger te po hetiang lam ti mi anlo ve nuala min pui liama reilawa zo thuain kan tlan chhunzom le ta dariat lai lo rik to wangin selling kan thlen chuan chaw kaneya kanin thiar le sanga chumi hnuwa kan tlan chuak le ta thui po kan la tlan lo leimin alo oma wangin kan ding taria motor chu kanin nga khom thup mai jingdar som chuak tho nen po kan mule hlom voin chu kan van thang rei mai don ve katiril runau no maya tlalam dar khatvela chun kong chu an clear ve da rama kan tlan le ta char mai ni ma se ril lo tram to bok nen dul te a chuan thingpui kanin lea heti lai hian tailam dar li lai ri to ome motor an tam sia tlan chu asot lo e mai tlan ma sa hlom to se i man mo bok lo wangu tin ka passenger te chu ka hrila lem sak tur zongin ka kala amuna chuan valem ngalin kan chhuale meu chuan dar nga ri der to mai tluan lo na em po nei lovin dar sari bor vela chon khozol kan luta khozola chon ka passenger pathuman chuka mei chepani nen chuan champhai lampanin kan kal le ta ni tluang taka kan tlan line tuipui thlen ma dewa khuan kong chaklama tang hian mei chepa khat kordum ha hi aron tlan thathut maya ka break man lawa ka sudot mai kami phurte po an tre ngal thot mai bok ka chil zui ngala ka in hria da wang chon rang takin ka chuka ka wa en wata ka motor noya chon engma ka mulowa ka motor malam chu kanena engma ka mu chuang lo avan mak ve tin katlan pel to lam te chu thui fe ka wakal le engma reng mu tur chuam lowa kong thang lama te hian anol thani lo mo tin ka zuk ena engma chu pe ya omlowa ka mei che phorte chu anron chuka tunge ni athiem anron tia ke chuan tuma ka hmu mi lo thu ka lo hril
chiang deuh zawkin kan pathum chuan kan hma lamte motor hnuai leh kan hnung lamte kan han ena tin kawng thlang te pawh tumah kan hmu lo ani chu motor dang ron thleng vein kan din chan min zawta kan lo soi chuan kawng thlangah chuna lum ani ringin kan zuk chuk thlata ma se engma kan hmu lo rei fe kan zon hnu pawh kan hmu tak lowa chuan ramsa emaw ani anga isuna vak lowanga atlan le dai ani ang min ti sak tamai maya ma se ka chianga hmeichhia kordum ha kha chu aron tlan ngeya ka sut ma au that ri pawh chiang takin ka hria kami phur te pon ramsa chu ani lo an lo ti ve chi abok ka motor le a hnuai velte kan bel chianga motor dang aron kal pakhat chuan thisen engma ka hmu lo thisen omang reng reng hmu tur om lo ati ta ka chuan kan han bel chianga ni e thisen ka le farna hnu ma engma hmu tur om hau lo ani chu ramin tong ve ni don hi pakhat chuna lo tia kan tlan chua san le ta ni hemi chuma kami chut hi eng thil chi nge ni ang ti hi tun thleng hian rin dan tur ber hi kala thiam lo ani min pharnon ziak tu ramte pa taxi khal thin kania tlangwa lai tanga ka thiam ve chhun le ka tho pe ve chhun ani awangin ka chung te pon ka motor khal chu ei zon atla ka min ngai sakin min lei sak ve ta kha nia tuna nupui fanau ka nei hnu thleng hian taxi khalin chung kwa kala chom ve rengani kan nuero in dor chete nei ve a chutiang chuan kan hna thona hmun ve ve a hun kan hmang liam ve thina zan khat chu sai rang lama min hmang tu anoma zanala tlai lo boka tin ka bakal le ta kan zuk thlen me hi chuan dar som ari lek lek towa keima chuan ka let le ta wang wanga chuan pui toimo tal nei la tia kai ngai tua chung chuan hla ka pleya mutbak ma ba ka nei to hlei nem tin ka laksa chu ka lem zawa ka du ve hrim hrim ne ka hrelo thian tinena in ho po nuam ka ti em ema keima ka in po hian hre om ka ti chuang lowa nuam ka ti em vek mai ni no thum vel kai hnuwa chuan ka tlan le ta thui po kala tlan lowa a in chei dana tangin tuai kan tiang hi ni in ka hria min lo phara ka ding ve mai bok motor chu ron hong sok sokin na thuwa tuai o deuh hian arvi thlenga kaldu thu min lo hril in venga mi ka ti chuan ni lo ve ka thian ten min lo nga ka ati maya he tiang lai a dai dai ta thingei om kan ti lea min chang to lem lo wani in be mang lo chuan kan tlan mop mop maya chu tianga in be lo na na chu ti in hla ka pleya kem ni kala tlan lo de wang tia chuan ka motor chu aron thi mak mai le awan mak em ka tia ka start le dona anung thei to reng reng lo wani chu ka wa chuaka ka in vel thina aum zia ka hretamap lo mai zan atlai to angreng sia ka mechanic mer hriate chu ka phone kuala anen phot lo chuan an hriat mai bik lo thuin min chang zel sia engpo ni se start le phot mai te ang tin ka motora chon ka luta kami phur po alo la thungoi reng mai kan start le chu anung le tamaya awan mak ve mole tein kanui lui hok mai kan tlan le ta kem chan ve po kan tlan lawang tia chuan kami phur pa ang deuh chu keng kong sira chuan alo dinga min lo phar le ta ente so iunau pa katia kanui hok hok mai kanunga mi ro chu alangoi reng thung ka vaina amak lutuk alo om to mi alo wani chu din katumuk to chu katlan le ngala ka le hoya kami phur pa nge mai khanin ka hria min lo phar le tu kha engtin nge ka phur pa kha abongot thei motor ka lu don khan ala thureng sia kong kharin hong thom bo engma ka hrelowa mak takani ka ngai tua thui tul tula ka hlau tul tul mai ka motor seat hnung lam chu dar thalanga tangin ka en seka ka in ngai tua hlau tul tul maya ram huai ka phur ve nge ni hitin chak takin katlana thlen po ka thleng rang khop mai in ka thlen chuan kan nu bula ka hrila ani la chuan ram huai toy ani chu alo ti mai maya min ngai ho sak phian mai chu tianga kan nu jok point a hlau lo chuan hlau angalan kha ka du tabik lawa ma se hemizan hian kamu hil mang lo thungani
kapu thakau thu ziak tu mangai sanga kapu chanchin hi han thailand ve hrim hrim ka duwa kapu hi awang lai chuan pasal tha tia soi ni ve thina sa po aka ve nual mai tun ma deuh phe kha chuan asaka lu hi anin banga atar treu zela ma se tun nuwa hi chuan eng tin tin emaw kan ti ri ral ta hlom anin te an sak nuwa phe chuan sajaki le tumpang ti ve lo hi chu mu tur om to mang lowa chu po awai vai chuan an tar to lowani kapu ina damlaya athakau chanchin pakhat min hril hi amana soyang hian kan tar lang ve nge kan khuai hian nula tuai tir te mai mel thazet mai hioma anu le apa te po no pang te in ne an ni ma se fanawa an van duaya fa pani anei bak chu fadang an nei theilowa an fanu upazok hi zethang ni na naw hi lai to ka ania anu naw hian anin komna sain khoi ki pa po anin zui chot mai lai to ka hian a u hianga em thina hetianga tlangwal rimrual anni nuwa po hian a u hi azui reng thina thingte phur dunina chang le luya te hankal dun fo mai lai to ka po hino pang fel tak ni ve to in sawa po apel tha thei phian mai asaw ve na po au hian azui ve zau zau thin thangte an kama akal ve zela hetiang ni awang hian mi te chuan u naw ni lovin nu pa in ni hi anti fiam thu thin ma se huat ena anin lem hlei lo thung tum khat chu zethang le lai to ka chuan luyan zu kan le a ma se hemi tuma an lui kala tang hian zethangi chu apumana tatlat maya anu te chakai anu ten chakai ei fu lo aniang an hantia an ngai sak mai lowa ma sen thum lai mai chu tianga omta ka chuan adam lo chu atong vai tani ani amai atong vai dan la chuan ngai chu ati thalo sot khop mai le an lui kalna vel chu mangphan ni om tak hian khalai lung kha phok ro te haron tia he chakai chu awamak ve ke tanga nei mi alowa bop pahni chawaneya kan deng hlumange ti te hani nok maya adang po soi nual thin ma se fia tak le hriat tla taka soi chu anei lem lowa ariat ni ani ani mai fia fel fai taka soi chunero ka soyang kha ni maya kan zinga nu le pa chin chang hredeu te chu an ngai chu a thalo hlom khop mai a chang chuan aron meng hru hru thina a hoi kwal rul rula kha fuk fukina mu le thin aum dan chu mak takani kar khatlai mai chu tianga om tak nuwa chuan thi naron luak ta a luak la chu thi khar ko jong pui tiat tiat hi nia arim chem e mai le ngal chu tiang ni ta ka chuan kan jinga tarlam chu tiang nen hian aron hol phei bap bap maya kandam lo chu apanga de saka angoi wang nuwa o thian khar kharin heile tuntum kandam lo chu ka hria sual lo chuan dam lo satlia ang tlat lo mai alan dana tanga kalo thlir wang hian a thla hi man tu anom ni na langa ka hria sual po ka ring lo khop mai te dap mai le hei khonu le pa te kan kal khoma kan nawi thla hi tlangwal ten ko an ngai ani ma se thla kho hi mani chawati chi nia huai se na ngai em bok a ko thei turom tlangwal thang chuak ula arang lama kanin tiranga ini he tianga thia aluak chua to hi chuan an dai rei to bak ngai lowa rang taka kain tirbat lo chuan kan tlai chema yang ti po ka hlau hlel lo ve ati char mai kan ngoi thuap maya nu ho le pa ho te chuan keima chu miron mel le zak thinin ka hria ka ngai tua tlom ngai hun tak nia ka hria ta wang chuan keima ka kalange tin ka ding zuya putar chuan ron kal hnai te wala hatia i huai sen hle mai engpo ni se thlako hian tun ma kan pi le pu te kha chuan champual enge mo han ti thina ma se tun nuwa hi chuan khatiang lam hria le chom zel kha kanum talowa hei anlui kalna nung bernia ana wina soya khani zu kalanga chuta chuan ni ngei po karing athai ri po hre theya arum ri po hre thei launa chete poi nei chuan nangma po anman tel thei cha laule jam ho lovin zukal ta la ahminga kowin
hei hruai tur chain karon kale lo ho toro I chung te pon an ngai to che I juk tianga an lo chua du mai lo chuan ram huai ho lo turin in ro sanga thing le hnim te kha chok thot la isa piang kha a chok nge turani tin isa chhum zo lo tur ingai kha chu sat lo mayang che ati dap mai muang cha no win tlan thuaila I kalkonga tu poin lo bia chasela I chang turani lo tin iron roi ho theita ni chuan bereng la thlamuan zel la ibula chuan a him to kani ti I hre turani tin I chau deuh huna I cholpui mai thin don nia ma se chol reilu tu kero achi lowang atia ti chuan kanin lampanin katlan ta nga la kain siam mol mola khuala chu toron ho turang mai hian chhum cha pui mai chu alet but maya thli chu a vuk mai bok kain pe nuwa chuan wi lampan chuan kakala khuwa chu atlai lam to athim chul mai le ngal ma se pasal tha tam takte po ma se pasal tha tam takte po ina anlo ti to thin le an ti hlo thin thin chu kakawa atla ve tamyau sia ka ti hlo tling ngei turani ka chan chuange nge angai tia mani in hui chungin ka hmalam chu ka pan thawa kalkonga chuan ka ngai tuwa je thanginui mel moi takte a hlim mel du tak thin te kha heng huai ho wang hian mo alo chuai zo tak ni tin kain ngai tua thin rim zela kan khomoi tu tlerol du tak chu tu na hian thabarem emina ummeka ke hian ka chan chuak nge yang lo hlau so hei itan I khotlang wal nge lu sei tlangwal thingam lupu karon kale tin katlan ta dor mai ram hnoi kalu chuan khuwa chu athim to khop maya tlai chhelu tu kala ni lowa khuwa chu dur lo se ram hnoi po chu tilu tukin athim alarin omlowa kakal zela chu ta le je thangi o nge mai chuan kanu kapa min puiru analu tok tia luitung khok roya aw thom chu ka hreta maya le chu vele thing tuai ban rek tia chu ka sa chhum muk maya je thang lo hlau reng su hei nangma chan tur chain I khotlang wal thingam lupu karon kale katia chu ta le thilum le thangrim chem mai hian miron chem huk maya tor chu har kher mai intipau khawin je thang lo ho toro I chung te an ngai to che hei ko tur chen karon kale katia thom chu are ta wang maya avoi ni nan ka ko le ta chuta zet chuan ram hoi ho thin chu aur ve ta ni nge yang luimong lama tang chuan thina em mai hiron thok chowa ma se kom nai ro chu aron thleng hau lo nangmi hoi ho khan chhuwa wat ro ani lo chuan in tombuk hi ka suwa samang ka tileta je thangina tuari chu aron khok le taro roi mai le chu chuan hoi ho min ngai nep ziamin hriat tira kalai nain ka thin chu arim thar le kher mai luya dung vel ta chu ka thing tuai ken chuan ka chhun thlamok muk maya inron chua don nge inom hun hi kalip se vek don ka tia ka chem chuan lui kianga hnim te chu ka chok thot bok ka thlang dewa tui lo tlin ve na chu aron phul bur maya tui so turang mai hian ari bur mai chumi lampan chuan tlan thlain chu tui chu ka molken bok chuan ka hol soka nau pang na tuar trap thom te patling chiao wan thom le nutling aw ru thom te chu ka hreta maya le laudu haulo chuan ron chua thuai ro ka ti zela chuta je thangi o chu aron aw lea kalampana ron he ha chhonin ka hria kabula ron thlen chuan ka kapvel chu aron zemlum ham maya kabula hnim chu chok thotin tuna hian ka ho pui dona min zuemo min ti boy ni chuan karon kir lenga ka phin dar vekang cheu ka tia ka molken chu du ma chuan ka so zot maya patling room hok hian a zui zat bok ka kal to na lam chu hoin tirole I hoang miang ka tia kanin chom chhota ka ma hian kal ro ka ti chuan hnim te chu a che phei ve dat maya ka theyang ang chuan bezelin ka thlamuan pa reng bok thui tok fang kan hnuwa chuan I ha cholukang miang ka tia tui chu kain khol khola
kha in vero tin a thomom na lama chuan ka lei bua mom da borvel ka cholpui hnuah chuan ikal le tawang le tin ka kalpui le ta ni ko chua chuan reilo te dinpui le zokin ka chhom chho le ta anin kan thlen chuan kha le kong milo kian ru kan ron ho do ne ka tia kong ka chu an ron hong thuaya walu to khai ka tia chu vele thliang mai hian an khum lampan chuan engemoni hi a thlok lut voi maya ataksa chedeu loi chu ka hmu kanin lampan chuan ka ho san ta ni kanin kaludon chuan tu point min zui chuan in chenna ke le to ro tin ka ke chu ka thinga ti chuan zanria bar turin kanina chuan kaluta zanria ka ban hnuah chuan in sil thuakin damlo in lam chu ka pan vele ta ani po lo tho har to in artui chhum le tui sik alo ei me ka anu le pa te chuan lom thumin hril luam bok midang lo leng ve te chuan min chi bai sap boka atuka chuan an phanu thlawal nan aran tala keipo mron som vea kapa ei phei ve tangeya hemi chin hi chu kan khuwa chuan pasal tha tia mi na an soi tareng kani ve ta kapu chuan chu tiang chuan thlakau dan chu min hrilani do ki ratanga ram huai pem pu chhona wanga niem kum sang kha zakwa songa pakwa kha niya kanu sei kung le anaute biak vele le sang thuami champhai mi te hi apu anu pa ten an hlo thlo pui tura an ron cha wangin wan cheng pu atangin nei dona phur lain an chowa apu te lo ram chedeu an han thlo pui lau mai nei dona anom lai hian tu khat chu nei don khopa puthang hu ta chu jingkara aron leng phei hlol maya kanu hena chuan sei wan cheng puya do kir aumem ni hatia kanu chuan ome tui changa suana satak lungpui lian pui omna niya engtin nge halo tia puthang hu da chuan nizan kamumanga bangla kona khuan ram huwa en lo pema mana chuan bangla thin no pangle pui tlingte tartenen an bungruate an kengbona samaya khoya nge in kaldon katia anni chuan wancheng puirama dokira kanom thina wancheng puya englu toka kanom ngam to lowa champhai lam khi kan pan phot mai don ti min changa makatiru toka karan zo tu cheni atitani kanu te chuan makan tingang maya puthang hutala chuan dokir ming chu avoi khat riat na hanisia a ming chu makatiya dokir ti chu asoi sek maya ani Christian tho chuan mumangram huai mu te chu lau hek lo le amumang ai main mak ati zo kani mel kanu te chuan makan tia a chan chu dokir hi tui changa suar pakhat thui zet chu kalbuai thla khopa lungpui lian tak om khup na nia chiar pui ram kongin apal tlanga sangkha zakwa songa pakwa po hian kong thatakin alo paltlang to ni helai tui changa hian ram huai thom an hrengai der silawa sakero om du khop chu ni hi chiar pui ram hi bu thadu em na ramania tui changero akam an nei ngai lo wangin anel om san lo khop mai annuwa wancheng pui tang chuan puzau sanga leitle purin chunga leite chu lom thu soina tur bong zongin an lo kala anni pahni chuan kanu te hena chuan sei kan khuwa yom lowa omla chu nuam ti tur berini omasin hantia kanu chuan enge nuam turoma hatia anni chuan tuna khuan pu chonan rong bolna niya khotlang in kan hima kan lam vut mai mole in khom le tong trai ri a cholo reng hei lom thu soina tur ran kan lo zonga ni hi andita kanu chuan makate khop mai ama khan kan khoi Christian an ni thowa kausan hlim takan ni thin pastor chhona lo kanlaya ram huain an hnau tabi kem le wancheng puirama eng nia an hreta kha amaka Christian theu ni si kha pu chhona kha kan kho Christian te khan an tluk lowa ram huai te poin an hlau hle deuh chuani ti taila kan khotan mual phona ani em lawang chumo he thui hi mumanga tanga in tran mani se
ataka thilom nena inzom tlatle pastor chhona rong bolna nena inzom alesha ngai lo ten an hmu dai ania wangin makati ma karon share ve chawani e rule thanei anti kha kumsang ni som pathum mars thla khan Myanmar rama kol khote kando kholua rule thanei anti mai an thata rule danglam takania wangin chanchin buthen khata posania Kashia thiam chin tlema zong hi hansoi chhong don te ang kumsang ni som pathum mars tha khan kando khuwa pagoyo ma cheng u tana chu a thlo ma vel a fanzo hnuin a chhak tang let liama rotwe khor chopa chutia rotwe khotlai mek chuan thingkorong chunga thom rido hrui hrui a hriata wangin saphu emo tangkong emo ani ringin abong tu thloin thingkorong chu a chek kea a chunga rul dum deuh zer zuar aloin kwal rui maya chu kolpa chuan awm hmun chu a insiam rem lain rul chuan aron be ti ti tamaya awan ne siam na luwa tak alo chek nik maya athita ni khuwa chuan hnuk thlata rul pian hmang danglam takania wangin an han bel chianga anak ding le veya vun in thua alo om reng mai ni an han keu fanin an han pot phar vela fit khat zeta hlai aloin thuam thlazui maya nakru sin sin sengle vun nem thik thek hlirin atluan deuh thoin ain pha thla rul lama mithiam ten rul thanei arem chan dana zira thlok thei chi ni ngei nan ngai ni hetiang deuh tho hi barmaram chung mizo khuwa tui thim tlanga tha aloni to boka akumero ka chiang talo kuaru ke ma ko sari borvel kha ni ta in ka ria no pang chotlang dom rual vel kani lai nia a thatu te hmingpo kala hresual mai thei bok tui thim khuwa pukap thang le afapa kumsom palami vel chu sei hala ei dap thinan nia ni kha chu an kho chaka sei hazong turin an chuaka mun pakhat kor theng thun wa mang reng tak asir ton tona triaw le lung thil bang sang takina a hual mun an thleng ta churai mun chu midang tlo po sen sen lo na mun ania a chan chu he kor le a chevela hian nim tro le chome thel lo han dap tur po awanga a kora po hian mate mitlok tak nial po awang le ninan soi ma se a chak dewa ro puile phul ruwa chung te chu atam le ang loi sia anni pa pha chuan sei ha tur robul tha tak tak om anrina wanga chulai mun chu pan an nia a mun an thlenga sei ha tur po bul som hnui zet chu an la man tia chuan an pia dewa ro na chu noilama chuan aleng thlachum chu mai thina thila chu atha hau silawa pukap thanga ngai thalo chuan aba bi hnaya chuta levung la tharlam takianga patling mal tiat vel tur mun thum lo ko chuk mai chu amuta an pa fa chuan saphukwa ngain an lai tanta a kom dan hi bui kwa kan tiang deuh birungu chilawa pon lang te a kwal nuai ani mela hlam thum vel an lai nuwa chuan a kwa a peng nuai sia a ko peng om chuan robul an chaw phun zel thina ti chuan an lai chhunjom ta zela ko hlet kan tiang chi hi mun thuma alo ko vung mai bok a ko thar ber atang ru lian tak ron dak chuak zo kan muta saphai ni an ringa a fapa chu khuwa an chung khat nai vai deuh te ko tur na tir ta ni aron ker chu tlangwal paruk lain an ron zui boka rul tomna ber ni an hriat a ko pui ber chu bong tu thlole lungralin an lai chiam maya mitar khat vela ya thui an lai hnuwa a ko hleta tang ru lian tak chu aron dak chuak le ta ma se atom lut le thina ruan sa ta an zum sok soka inches nga dante te arozum chu an kheng bur formaya rul tomna an kheng zim zela atopa chon rul chu an khen nan ta an han khen nan ta chu rul chuan alo mutluk san mai thei bik I kholowa thi tha me win aron chakai ko top tran ve ta le an kil bena rozum te chu aron soi nok maya an rul ko laina ma bak rul ko zon chung lama tanga rozum khen luna ta na an lo rin
an lo ri pansa te chu aron pawng chho dut mai a mei chu aron phong chuak hlol maya among lama lading tlangwal lal thanamal pui chu rulin a mei lamin aron hlap chot maya atliak lo nangin hun rei tak a silong ani he rul danglam tak an be hun chung hi dhar kar khat zet ania an tha dan po a mei lam ron lor masa piang rozumin an lo kilbet zela alu aron lan vele bong tu thloin an lo khonga an khong hlum ta ni khuwa an hon hnui mi tam takin anen huaya saphai chu alo ni haulo mai anak ton tona vun chuan fit khat vel ve hlai alo tuam chuar tun mai lo ni rul thanei an ti hialani asa hi anin sem hloma an ei nge a thalak lo mutu zinga rul chanchin mithiam ten aru anei ban anada tha chu jong khomin zir chiana tan an la ta ni a sei jong hi fitriat vel alin lam sum thumania pukap thanga soidanin asa tui hle ni ome arsa le boksa chumpol le nai nang chia ati ni ome